Pathian Kohhran Krista Isua thisena lei te amah chibai buk tura lo kal zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin lo lawmin chibai ka buk cheu a ni. Hei tukin chu duhsakna ka dawng leh a, ka lawm hle mai. Upa F Lalthansiaman tukin inkhawm khaihhruai hi lo hmang ve la min ti a, duhsak takin ka taksa te chak lo va, ka tawng te pawh hi tukin phei chu a hriat a har leh zual awm lo ka ti a, tham deuh chhungin ka hre mai a, aw ka thian ka thian mai a, ka tiang kha ka ni a, min lo hrethiam ang a. He duhsak taka inpek takah chuan lawm takin hei ka dawng sawng a, ka lawm hle a ni. Pathian hnenah tawngtaina nei ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu hei tukin hun thar duhawm tak mai I kohhran hote min siam sak leh a, Biakinn Thianghlimah nangmah chibai buk thei turin hun tha min siam a, kan lawm em em a ni. Chuan i Biakinn Thianghlimah heti zawng hi kohhran te kan lo kal khawm leh a, mihring nih phungah kan nihna A inang lo em em a, tukinah hian hei biakinn thianghlim a nangmah chibai buk a, nangmah pawl duh upa chak lo te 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 an lo kal khawm a, tin chutiang ang mai bakah. Natna leh harsatna in a tuam mek chunga i hnena rawn inlan hram hram te engemaw zat kan awm ang tih ka ring. Khawngaih takin Lalpa kan vai hian Thlarau Thianghlimin mal min sawm la. Kan chak lohna te, kan natna te min tihdam sakin i thu te pawh that taka ngaithla thei a, kohhran ho te pawh min siam an ngen che ni. Chuan hei thuhriltu min pek upa. Khi van lal nghet pawh thlarau in thuam la, a sawi tur ang tak te hlim tak leh that taka a pawn theihna tura i kaihhruaina kan ngen che a, Kohhran ho te pawh hian i thu chu a nihna ang taka dawng sawng a, hmasawnna tha tak kan chan theuh theihna tura mal min sawm turin leh Kan inkhawmna hi buaina leh harsatna awm lova min veng turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tihian kan hun hman dan tur kan ruahman ve a, engemaw program dang pawh awm vak lovin ka hria a. Kohhran Secretary-in Kohhran te tana a hriat tur pawimawh te puanna a nei ang a, chumi zawh chuan hei nau hlan tur kan nei leh hlauh mai a, a lawmawm khawp mai. Nau hlanna kan bialtu Pastor-in min neih sak ang a. Tin chumi hnuah chuan Bible chang chhiar anga Psalm number 24 na chang sarih atang khan chhiar anga chumi zawhah hla number 67 na mi thianghlim te u en te u mi lungngai em em a chu indona hnehin a lo kir mitin chibai buk tur chu tia khum tir u. A, helai hi tha ka ti a, Pathian kan chawimawi nan kan sa bawk dawn nia. Chuan tunah Kohhran Secretary thil puan tur te lo puang sawn la chumi chhunzawm chuanin Pastor in nau lanna tak vel hmang nghal dawn nia. Le Kohhran hote, Lalpa Isua Krista hmangin chibai kan buk ve cheu a. Vawiin Pathian hi chawhni thianghlim hi rilru thianghlim tak ngaihtuahna tha nena hmang theuh turin ka insawmin ka inrel a ni. Kar hmasa a kan thawhlawm kha hetiang a ni, zingah singkhat sangriat 185 a ni a, zan lamah hian sangli 590 a ni a, a zavaiin singhnih sanghnih zathum sawm zahnih sawmthum a ni, singhnih zahnih sawmthum a ni. Tuna kan inkhawm hruaituin a sawi ang khan hei tukinah nau han tur panga kan nei a, Kohhran hote Pathianin mal min sawm a, a tianga nau hlan hlan tur panga lai kan nei hi lawmawm a, Bial Fund Programme a ni lova, amaherawh chu Bialtu Pastor thut hmun kan nihna angin hei remchangna kan han zawng a. A ni, a lo hman hlauh a, panga lai hman tur kan lo nei reng mai a, a lawmawm em a ni. Chungte chu Lalchhuansanga Pachuau, a pa PC Vanlalvawma, a nu Pi Lalramdini, C Biakthanpuia, a pa Lalnunsiama, a nu H Laltanzovi, Felina Malsawm Saki, a pa Vanlalhenzova, a nu K Lalremchhungi, Isaac Lalhlimpuia, a pa C Lalawmpuia, a nu B Lalrinhlupuii, Vanlalrinthari Tlangte, a pa E Vanlalnuana, a nu Caroline. Lawmawm hle ni hei nau han tur panga kan nei a. Tukin zingah hian Kohhran hoten lawmpuina tur mi pa thum lai kan nei a, heng hi kan ti riang a, kan Kohhran hi Pathianin mal min sawm a. Nula Ti Lalrin Nungi, a pa Pu Ti Lalduhkima, hei hian BSc Physics distinction-ah a pass a, a kalna college te chu phai lam daih nia, Delhi velah nge ni a ti tha hle mai a, BSc distinction-ah an pass thei hi. Tukin zingah hian Kohhran hoten kan lawmpui a, a kal zelna tura Central Service te pawh tum deuh thin niin ka hria a. Kohhran te chhungkua khawtlang timin thatu ni zel turin duhsakna kan hlan a ni. Tin, Doctor C. Lalrochama, a pa C. Lalthankima chuan District Programme Manager, Southern Zone ah hei hna a zawm tawh a. Ani pawh Doctor a ni a, mi tam tak interview zinga kan kohhran thalaite zinga mi Hetianga an tling nalh hi kan chhuang a, kan lawm a, Kohhran tan malsawmna a ni tih hi chiang hle in ka hria a, kha kha kan tarlang duh bawk a. Tin, nula ke Hmingthansangi hi Rural Development Department ah khawbungah hna a hmu bawk a, hei pawh inziak tih an interview ngai te a ni a, ani pawh Nula kan kohhran chhungkua mi hetianga hna a han hmu hi kan lawmpui tak tak a, kohhran hote malsawmin kan awm a, an kal zel tura duhsakna kohhran leh khawtlang ti hming tha tu nih zel kan duh em em a ni, duhsakna kan hlan bawk a ni. Zing tawngtai programme inkhawm hetiang a ni ang, dar rik hun hi dar nga a ni ang a, dar bawtu hi Pu Silal Beiseia a ni dawn a ni. Tawhtan ni zingah Pu Silal Ramhmachhuana, Thawhleh ni zingah PC Lalbobiki, Nilai ni zingah Pi Silal Dinthangi, Ningai ni zingah Pi Lalnunlemi, Zirtawp ni zingah PK Silal Hmunsangi. Inrinni zingah Pi Lalsiammawi Pathianni zingah Upa Sir Nghakliana a ni ang. BKHP te thupuan Bial Bible ralchang question a lo thleng a, Secretary te pahnih hnenah a lang theih a ni dawn a, Hebrai lehkhathawn atanga chhan tur a ni a, June thla chhunga theh luh leh vek tur a ni ang. TKP te vawiin chawhnu dar khat leh min 45 ah tlarker lak khawm tur a ni ang a, a hmun hi Sunday School Hall a ni ang a, hruaitu tlangval Ar Ramhmangaih Zuala a ni ang a. Tlai lamah chawhmeh tawngtai neih leh tur a ni a, tan hun hi dar ruk a ni ang a, hruaitu tlangval H Zodinpuia pawh leh zan Ni 60 June-ah in lam feh chhuah neih a ni dawn a, member ten i ngai pawimawh u programme delete-ah tar lan a ni. Hruaitu-ah tlangval ke Lalruat Fela a ni. BMP programme kha delete-ah a lang a, kha kha puan ngai lo ah kan ngai a nia nge, khang kha kan puan tur neih te a ni e. Te a kai a, an sirah a dintir a, an hnenah, Tu pawh ka hming avanga he naupang te hi lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Tu pawh kei mi lawm apiang chu mi tirtu lawm an ni ang. In zavai a zinga te ber hi a ni ropui ni, a ti a. Lal Isua hian naupang te hi example ah a hmang fo mai. Vawilah pawh hian naupang te te hi Lal Isua'n a lawm a, Lal Isua'n mal a sawmsak thin a ni tih kan hria a. Chuvangin Lal Isua duhzawng tak a hmangaih em em naupang te, Kan naute vawiinah hian naute te Pathian hma kan lan leh dawn a ni. Nau kan hlan rualin certificate hi ka hlan dawn a, certificate hi ka chhiar chhuak hmasa anga tichuan kan ko chhuak dawn nia. Baptist Church, Mizoram Baptist Kohhran Nauhan Certificate, He naupang hi Krista duhzawng a lo than len a Kohhrana tel theih nan Pathian hnenah hlan a ni. Hming pa, hming nu, hming pian ni leh kum hlan ni, hlanna Kohhran leh hlantu a inziak a. Lalpan malsawmin veng che sila, Lalpan thlamuanna pe chein a hmel chui chunga entir rawh se. Number chhung lut chang 24 leh ni nga a inziak a, tichuan hmantu signature leh seal a awm bawk a, lehlamah hianin sap tawngin a inziak a. Hei certificate hi tha taka kawl tur a ni, kan hming te pawh hi uluk em em tur a ni. Eh, tiang kha kan sawi lang leh lawk duh a, certificate nau hian certificate ah khan ka hming an lo ziak dik lo va, an tih te hi mak ang reng deuh hi a niin ka hria, kan lai ah hrui, kan lai ah hming ah kha a dik lo thei dawn an mawni chu tih a te kha ngaihtuahna ah hian a awm deuh a nih chu. Chuvang chuanin hei hi uluk em em tur a ni. Certificate ah hming ziak dik lo siam that tir ngai reissue te rawn dil thin a, a awlsam vang nge aw tih te hi ngaihtuahna a awm mai mai nih chu. Kan nu leh pa te in duh taka an lo dah kha kan duh khawp ta lo a, thil dang kha kan ziak tel zawk hi a ni angem tih te min ngaihtuah tir a. Chuvangin heng kan certificate hi uluk taka vawn tur a ni. Le nu leh pa ten lo dinpui sela, an fate hmingin ka ko vang a, helai tang hian hela mawiin lo ding zel sela tha nge. Lalchhuansanga ka chuau. Biakthan, Si Biakthanpuia. Felina Malsawm Saki. Isak Lalhlimpuia. Vanlaldin Hari Tlangte. Awle, tunah hian in fate Pathian hnenah in hlan dawn a, in fate Pathian hnena in hlan hma hian thu ka zawt dawn chu a, Pathian leh Kohhran te hmaah a rilru leh thinlung taka min chhang turin ka ngen chu a ni. Zawhna pakhatna hi duh tak tak e tia chhan tur a ni. In fate hi Pathian hnena hlan in duh tak tak em? Pahnihna hi kan tiam thei e tih a chhan tur a ni. In fate hi Lal Isua hnena hruai tur leh Kohhran inkaihhruaina anga enkawl turin in intiam thei em? Pathumna hi kan tum tlat ang tih a chhan tur a ni. In fate mithmuh leh benghriatah Lal Isua suitute awm dan anga awm in tum tlat ang em? Awle tunah hian nau kan hlan dawn a, he kan nau hlan hi kan hriat puia tana tawngtai sak hi kan ba ni tih entirna turin mipuite thei apiang i lo ti ang u. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna te, i kaihhruaina te tharin kan chang thin a. Vawiinah malsawmna hlu tak mai, fanau malsawmna panga lai maiin inpe hi kan lawm em em a, Lalpa i hnenah lawmthu kan sawi e. I hnena kan inhlan te kha Lalpa, An zavaiin an inkawng nangin i ven sak kan duh e. Lalpa, nang chuan mak naupangte i enkawl thin a, mal i sawm sak thin a, i hnen i hruai thleng thin a ni tih kan hria a. Vawiinah pawh hian heng nau kan hlan te hi Lalpa, an nun he khawvela i vawn saka i ven a, chatuan ram i hruai thlen theuh theihna turin an tan Lalpa i khawngaihna leh i malsawmna kan dil sak e. Nu leh pa te pawh nangin vengin vawng la, i khawngaihna in kai hruai la, an thutiam ang taka an fate zirtirna Lalpa hlawhtling taka an enkawl theihna turin nangin tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. ule. Pathian thu kan ngaithla ang a, hemi Pathian thu kan ngaihthlak zawh hian hla number 27 taka ding chungin kan sang a, chuan thil pek la khawm ang a, chu kan thil pek. Min hman sak tur chuan nichin khan ka lo sawi theih nghilh a, ah chawp leh chilhna thei tho turah ka ngai a, hun min petu upa Lalthansiama'n Pathian ram tana kan thil pek te Pathian hnenah min hman sak dawn nia. Pathian thui lo ngaithla ang. Psalm number 24 na chang sarih atang khan. Aw kulh kawngka te u, in lu chung te kha chawi sang ula, nangni kawngkhar hlum te u khai sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia. Ropuina lal chu tunge a ni? Lalpa chak tak leh thil ti thei tak, Lalpa indohna thil thei tak chu a ni. Tukinah hian Kohhran hoten Pathian thu, Pathian inpuanna kan ngaithla dawn a, kan thinlung kan rilru hawng zauhin hlim taka ngaithla turin kan insawm a ni. Hla number 67 na kan sang a, an sak chhungin sawi ang kha thil pek lakkhawmna an nei ang a, thil pek te chu upa Malthansiama'n an sak dawn a ni. Aw Lalpa, hun lawmawmah ka ngaithla chia, chhandamna nia ka tanpui che ti si atianga i thu a kan hmuh ang khan tukin zingah hian hun lawmawm min hmuh tir a. Chhandamna ni min hruai thlen leh avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan Lalpa Kohhran hote i hmaah i biakin thianghlimah kan lo inserh chang leh a, keimahni chauh ni lovin kan neihsum leh pai leh kan thlai te, I inthianghlimah kan rawn keng khawm leh e. Hengte hi Kohhran tan malsawmna a lo ni a, i ram zauna leh i hming ropuina a lo nih zel theihna turin i kut thianghlimah Lalpa Isua Krista hmingin kan hlan e. Amen. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Tlanna ni atan chuan amah amahah chhinchhiah a inawm kha. Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Tlanna ni atan chuan amahah chhinchhiah a inawm kha. Tukin zingah hian Pathianin hun tha min pe a. Hei hi lama chung lam te, sir lam te inhnuai lamah kan khat tha viau mai a. Tukin zingah hian Lal Isua Krista hmingin chibai a tharin ka buk ve leh chu a ni. Helaia pulpit-a kan thut hian. Inkhawm kalte ka lo hmu a, ka lo thlir a, ka rilru a awm tukina kan thupui helaiah hian an tarlang a. Chuta ka rilru a lo awm chu chhungkua tukin zingah hian kim taka rawn inkhawm kan awm em ka hre lo a, a then chu kan kim anga a then chu kan kim lo maithei a. Chutah chuan helai hmun hi vanram ni ta sela a lo lut te hi chhungkua kan ni a, kan kim angem tih lai kha ka rilru ah lo awm daih mai a ni. Tute nge kan zingah tel ve lo ang, kan chenpui, kan tu, kan fa, kan nupui, kan pasal, Tute nge tel ve lo vang tih kha ka rilruah a lo lang a, tukin zingah hian kan thupui ngaihtuahna a la ka lo chhuar bing deuh bawk niin ka hria a. Awle hei tukin zingah hian sermon te han sawi dawn hian chuan rin aiin a urna duh khawp mai a, tin thu kan lo sawi Khat ta deuh hlek a tlemin a chhan chu hun kan han man tur te program eng eng emaw ina min khah chhilh chang a lo awm a, tukin zingah hian hei ka hun hun pangngai Pathian kawngin a zarah kan chang ve thei a, ka lawm tak zet a ni. In mi tawngtai puina pawh ka dilin ka sawm bawk chu a ni. Hei khua lum deuh hlek a, hmarawh chu ka speed hi a muang lutuk lo va, chak deuh hlekin kan sawi tur a ngai ila, tin sawi rei lutuk lo tur a inngai ila kan chairman hun a hmang thiam khawp in ka hria a, a lawm pawh a lawmawm hle in ka hria a ni. Tukin zingah hian keimah chauha rawngbâwl lovin rawngbâwlpui tur ka sawm a, solo nula chhani. Sawma an in zaiin an sermon thupui te min khuhun sakna pawh nei pah dawn bawk a ni. Tin, KNP zaithiam ka pawl te kha kan sawm a, amaherawh chu remchan lohna avangin tukin zingah hian rem thei rih lova, hun leh lo kal leh turah chuan thei turah ngai te la chang e. Kan thupui innghahna. Chhiar ila, thupuan bung sawmhnih chang 11 atang khan kan chhiar anga, a chang laklawh an chhiar pawh kha buaithlak chinawm deuha kan chhiar tlang ange. Tin, Lalthutphah lianpui var tak leh a chunga thu chu ka hmu a, A mata chu lei leh van an tlan bo va, an tan hmun reng a awm ta lo va. Tin, mitthi te a lian a tein Lalthutpah hmaa ding ka hmu a, tin lehkhabu te an hawng a, tin lehkhabu dang nunna bu chu an hawng bawk a. Tin, mitthi te chu lehkhabu te a ziak an thil tiang zel a rel sakin an awm ta a. Tuifinriat chuan a chhunga awm mitthi A chhunga mitthi awmte chu a chhuahtir a, thihna leh mitthi khua chuan an chhunga mitthi awmte chu an chhuahtir bawk a. Tin, mitin an thil teng zel a rel sakin an awm ta a, tin, thihna leh mitthi khua te chu meidilah an paih a, chu chu thihnihna chu a ni, meidil chu. Tu hming pawh nunna bua ziak in hmuh loh chuan meidilah an paih bawk a. Lalpan kan a thu thianghlim kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Tukin zingah ka sermon tur hi thenkhat chuan ngaithla tawhin ka ring a, 20 pakum 2022 kumah khan ka helai sermon hi ka sawi tawh a. Tukin zingah hian ka rilru a lo lan leh na dan kawng tawi te an sawi ta ila, engmaw laiah khan kan rawngbawlpui, kan kohhran kan rawngbawlpui nena mual min liam san tawh a nih chuan ropuina ramah kal tawh a. Chumi nena kan inkawmna atang chuan helai thupui hi ka thinlungah a riak thar em em mai a, tin min khawihna viau mai bawk a, chu chu tukin zingah hian ka sawi dawn a. Chu chu ka rilru a awm ang te, a lo thleng ang te. Tun zingah hian Pathianin min hriattir, Thlarau Thianghlimna min hriattir ang kha. Vawiinah hian Kohhran mipuite hnenah kan zavaiin a te ber atangin lem ber thleng hnenah hian kan inpe chhuak dawn a ni. Rilru a tawngtai chu min lo ngaihthlak sak turin ka sawm chu a ni. Tunah hian nula chhani zai rawngbâwl turin i lo sawm ang. Le kan thupuiah lut ta ila. Ka sawi tak ang khan e sermon hi tunlai luka kan unaupa chatuan ram min pansan a, ropuina ram a kal ta. Nena kan inkawmna atanga ama nunah pawh thil lo thleng a ni a, chu chuan ka rilru ngaihtuahna min ti kal thui hle mai a. Ani chu tunah chuan muangin a chawl tawh a. Vawinia hian keini Adama te hian Keimahni thinlungah pawh hian zawhna kan inzawh a, chhanna fel tak kan dam lai nia kan pek hi a tul khawpin ka hria a ni. Zawhna a lo piang zut zut mai a, chutah chuan nangmahniah pawh zawhna a awm ka ring a, helai kan thupui ah khian kan hmu a, tah chuan nunna bu tih hi Bible ah khan kan hmu a, thuthlung luiah pawh kan hmu a, Chutiang chuan Bible hmun hrang hrangah kan hmu a ni. Hemi ngaihtuahna ah hianin theologian te leh mithiam rual te pawh ngaihdan te pawh a inang lo pawh a ni mai thei e. Mahse, tukin zingah hian kan hriatfiah theih dan tur ang ber sawi ka duh a. Chutah kan rilruah chuan keimah pawh zawhna lo awm chu he nunna hi, nunna bu hi lehkhabu tak tak, hemi kan lehkhabu, kan Bible lehkhabu ang hi a ni ang em tih hi ngaihtuahna awm thei a ni. Tin, kan Pathian hian zawhna pakhat awm leh ta chu kan Pathian hian keini mihring tena ziakfung kan hmang a, lehkhabu, chhinchhiahna lehkhabu kan hmang ang hian Chu chu a mamawh ve tak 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 dawn em tih te ngaihtuahna a awm a ni. Tichuan nunna bu chu eng chiah nge a nia kan rin tih kha zawhna a awm a nih chu. Chumi chhanna chu kan pe chho ang a. Tah chuan heng zawng zawng aia pawimawh zawk kha chu nunna bu chu engti zawng pawhin sawi fiahin hrilhfiah pawh a ni ila. Chu chu a lo fiah viau pawh a ni mahna. Amaherawhchu tukin zingah hian Kohhran mipuite naupang a te ber atanga lian ber thleng in nu leh pa, vawinia tu leh fa ni te tin eng nge ni kan zuvai mai hian inngaihtuah ta ila. Tukin zingah hian chhungkua tin te hi mahni chhungkua bil theuh hi darthlalang hma indah ang hian tukin zingah hian he sermon ka zui lai hian indah ta ila. Ka duh a, chutah chuan mahni pawh kan chhungkua, kan member hi he leia vawiinliah hian kan awm ang hian vanah hian kan kim ang em tih kha tuna fakla kan ngaihthlak ang khan chu chu ngaihtuahna lo thleng sela ka duh a. Tichuan he leia Kohhran register ka a kan chhungkua kan kim ang hian vanah khian kan kim ang em? Nunna buah chuan kan chhungkua hi kan kim ang em tih hi a pawimawh a ni tih hi tukin zingah hian ka sawi duh a ni. Bible hi ngun taka kan en chuan thil chi hrang hrang in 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 eng nge ni infun khawm a awm ta a. Dan thu te, history te, tin hla thu te, chutiang chuanin hrilh lawkna te chi hrang hrang record hrang hrang hi Bible ah hian a chuang nasa em em mai a ni. Chu chu chhinchhiahna bu ti ta ila kan sawi sualin ka ring lo a ni. Ezekiel a bung 13 changkua pawh khan kan hmu a, Israel te hming chhungkaw hming ziahna te kan hmu a. Nehemia kan zir phei chuan khatah khan saltanna atanga lo kir te hming ziahna bu te record fel tak kha thuthlung luiah pawh khan an lo nei thin a ni. Tichuan Mathaia kan en chuan bung khat chang changkhat atanga chang sawmpurukah khan Krista, Isua Krista thlahtute genealogical record a kha kan hmu bawk a ni. Chutiang chuan Bible ah pawh hian record hrang hrang hi a lo awm a nih chu. Chu chu mimal chhungkua kohhran ang te leh pawl ang te ram pum ang pawhin chhinchhiahna kan nei ta a ni. Hei India ram sorkarah pawh kan sawi thin a, Unique Identification Authority, Of India tia UIDAI tunah hian Aadhaar number te pawh kan nei ta sup sup mai a nih hi. Hei hi mitin te India sorkarin a mi leh a sa te chhinchhiahna a ni ta a ni. Tah chuan he Aadhaar number phei chu tunah chuan document pawimawh lutuk a ni tawh leh nghal a. Aadhaar number tel lo phei chuanin thil a tih hlei thei tawh loh der mai a nih chu. Chu chu ram sorkar pawina chhinchhiahna fel tak a nei dan chu a ni ta a ni. Tichuan. Mihring nun chhungah hian kan kan han piang a, birth certificate kan nei kha tukin zingah kan pastor in a han hlan ta a, naute duhawm tak tak te panga kan nei a, a hlan ta a. Tichuan birth certificate ah chuan hei hi he nau hi chumi ka mini ah chuan a piang e tih kha. Chu chu chhinchhiah in awm ta a ni. Tichuan, a han kal zel a, kal zel a, kum a lo upa zel a, tichuan tarkun khup bein kan lo dam a, kan hmachhawn leh tura chu thihna a ni tih hi vawinia hian a dam mek te pawh hian kan ngaihtuah thiam a pawimawhin ka hria a. Chumi ah chuan chhinchhiahna hnunung ber tanah chuan death certificate a ni ta a nih chu. Chu chu he mi hi chumi ah chuan he mi hi chumi khami ni ah chuan a thi tih ka hriatpui a tih kha. Chu chu a thi atanah phei chuan awmzia a awm tawh lo a ni. Chutiang ang chuanin inchhinchhiahna hi mihring hian kan nei a nih chu. Tah chuan ram tin hnam tin te hian chutiang chuan chhinchhiahna lehkhabu register fel tak kan nei ang hian Bible a kan chhiar ang khan kan van Pathian pawh hian a mite chhinchhiahna tur hming bu a nei a, chu chu nunna bu a tih chu a ni. Chu tak chu chu thun ngaihnawm tak chu tukin zingah kan ngaihtuah tur chu a ni ta a. Ka sawi tak ang khanin ka sawi chak deuh hlek anga kan ngaihthlakna beng pawh a lo ti chak ta ila chhang chu. Zawhna pakhatnaah chuan Beramno nunna bu hi a awm tak tak em tih hi kan proof dawn a ni. Thenkhat chuan, A ni tak tak lo ve, awm tak tak lo ve pawh an ti thei e. Mahse, tukin zingah hian a awm a ni tih hi, a awm tak tak e tih hi chhanna ka pek duh chu a ni. Rinhlelh rual a ni lo, entin nge, engvangin? Do ve ngai lo kan Bible hian a sawi tlat a ni. Tute nge sawi kan tih chuan mi pali han tarlang ta ila. Tah chuan zirtir Johana chuan thupuanah khan kan chhiar tawh kha kan hmu a ni. Tu ming pawh nunna bua ziak an hmuh loh chuan tih kha a ni ta a, nunna bu chungchang thu a rawn sawi a. Tichuan Lal Davida chuan Psalm number 69 chang 28 ah chuan a rawn sawi bawk a, nunna bu ata thai bovin awm sela tia a hmelma chungchang thu a rawn sawina a awm bawk a. Zawlnei Daniela chuan a rawn sawi bawk ta a nih chu. Tichuan, Daniel-a bung 12 chang khatah kan en chuan leh mitin lehkhabu hming chuang apiang te chu chhan chuahin an awm dawn a ni tih kha a rawn sawi bawk a ni. Tin, Tirhkoh Paula chuan Philippi bung lei chang hnih chang thumah khan a rawngbawlpuite chungchang thu-ah duh taka a sawi pakhat chu Clement-a nen ka thawhpui nunna bua hming chuangte nen khan tiin a sawi a ni. Vawinia hian Pakhat ringawt sawi pawh hi a dik thlap za za a dik a ni. Mahse mi pali lai kan rawn tarlang ta a, heng hi Bible-a Pathian ringtute an ni a, chuvang chuan an sawi hi a dik a ni tih hi. Chuvang chuan nunna bu hi a awm a ni tih hi he Bible kan en chuan Genesis tanga thupuan thleng kan en hian a fiah a ni. Nunna bu chu a awm e. A dawn lehah chuan nunna bu-ah chuan tu mi nge chuang tawh le? A lo awm si chuan tu mi nge lo chuang tawh ang le? Tah chuan kan pi leh kan pu te hmanlai kan pi leh kan pu te awm hma a ta tawh kha. Exodus bung 32 kan en chuan Israel mipui te khan Sinai tlang bulah khan rangkachak bawng no lem an siam avangin Pathian a thin ur a. Tah chuan Exodus bung 32 chang suamah chuan anmahni kangral zo vek khawmin an chungah ka thinur chu ling hle teh se a ti nghe nghe a ni kha. Khami tum khan Mosia chuan hruaitu Mosia, hruaitu ropui Mosia chuan bung 32 chang 32 ah chuan ti hian a sawi a ni, An a tih kha Israel mipuite a ni a, an sual i ngaidam thei ang emaw chu? I thei lo zungin i lehkhabu nunna bu a sawi na a ni. A i lo ziak tawh ata kha mi thaibo mi thaibo turin ka ngen a che tiin a sawi a ni. Chuvang chuan Mosia atang pawh hian nunna bu hi awm a ni tih hi chiang takin kan hmu a. Zawlnei Daniela chuan a sawi bawk a, nichina kan ngaihthlak ang khan Zawlnei Daniela kam chhuakah kan ngaithla a. Lal Davida pawhin a sawi a, Tirhkoh Paul leh Johana te pawhin an sawi a ni tih kha kan hria a ni. Chuvang chuan chung chu mi mi tam tak hming ziak an nih tawh thu Lal Daniela pawh hian a sawi a ni. Vanunna buah chuan i hming a chuang ve em tih hi tunah hian kan inzawh a pawimawh hle a ni. Chutah chuan hei Vuilia hian Kohhran tan Kohhranah kan inhmang a, a dik e tha e. Mipia a. Kohhran mi kan ni a, kan theih tawp kan chhuah ang, activity hrang hrangah kan tel ang. Nimahsela, nimahsela i ka sawi duh chu, thihna ko tlangah han in dah tak tak ta eng ang ila, kan thla a muang ang em, nunna buai hian ka hming a ziakin a awm a ni tih hi ka hre chiang ang em tih hi a pawimawh a ni. Vawinia chuan rawngbawlna kawngah chuan kan tlan, kan theih tawpin kan ti ang, kan ti zel ang. Nimahsela, nunna bua hming ziak si lova kan tlan chuan kan tlan thlawn dawn a ni tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Engtin nia nge nunna buah chuan kan hming chu ziah a nih tak ang le? Ziah a ngaih tak ang. Kan thih hnuah chuan ni lovin a chhanah chuan tunah nge nakinah tiin sawi ta ila, a chhanna tawi ber chu tunah hian a ni. Tuni damlai ni ngei hian i inchinfel a ngai. Thih hnuah chuan a theih tawh loh a ni. Deuteronomy bung 30 chang 19 khan kan hmu a, Inma nunna leh thihna malsawmna leh anchhia ka dah tiin a sawi a ni. Chutah chuan nunna chu thlang rawh in nun theih nan tiin chu chu min hrilh a ni. Tun hi hun lawmawm a ni tih te kan ngaithla a, i thu vekin thiam i chang dawn a, i thu vekin thiam lo i chang dawn a ni. Duhthlanna fel tak Lalpan min pe theuh vawinia hian Chuvan chuan duhthlanna dik kan siam a pawimawh a ni. Nia, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che. I deh chhuah kha tu ta nge ni ta ang? Mihring hian tawp chin kan nei. Nimin maiah pawh mi an boral. Vawiinah thlanmualah thiriatah chuan mi an vui liam leh dawn. Chutiang zel chuan hring nun hi kan kal a nih chu. Hei tun kum ah ringawt mai pawh kan kohhranah hian kan rawngbawlpui duhawm tak tak te mi panga paruk pasarih dawn lai mai kan lo chen leh ta reng mai. Chu chu kan chanchin a ni. Engtikah nge kei hi ka nih ve ang tih hi sawi theih a ni lo a ni. Thil chiang tak mai pakhat chu mi tu pawh a rethei, a hausa, a fing, a mawl, a lehkha thiam a thiam lo tu pawh ni sela, Mihring tu pawh tawpna hi chu thihna a ni tawp mai a ni, a bak dang a awm lo. Chutah chuan thil thumawi deuh mai pakhat chu mit mihring tan vawi khat thi ruat a ni a, a nih avang hian kan dam lai ni a liam hma ngei hian van lehkhabuah chuan kan hming a chuan ngei a ngai a ni tih hi tukin zingah hian i hre nawn leh ang u tih kha kan sawi duh a ni. Tena dawt laiah chuan eng engtin nge nuna buah chuan i hming a chuan thih tak ang le? Le, ka duh e tia duhna ringawt a kha a tawk zo lo, inpek a ngai, inhlan a ngai tih hi tukin zingah hian ka sawi duh a ni. Johana Chanchin Tha Johana zikbung 11 chang 15 ah chuan ti hian a sawi a ni, I hming nunna bua chuan theih dan tur kawng chu hei hi ni ta nih chu. Kei thawhletna leh nunna ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang, kumkhua in a thi lovang a tih kha ni. Van nunna bua hming ziah a nih theihna tur chuan kan tih tura chu Isua rin a ni. Isua nuna neih a ni. Isua lal leh chhandamtua pawm a ni. Chu zawng chu a ni. A bak dang a awm lo tih hi tukin zingah hian ka sawi duh a ni. Mitin mai hi thi turin kan lo piang a, nimahsela Lal Isua neitu chu he taksa thihna hi tawng mah se, chatuan a nung turin a thi dawn a ni tih hi. Chatuan a nung turin a thlarau, a taksa thi mah sela, a thlarau erawh chu chatuanin a nung thung tawh dawn a ni tih hi tukin zingah hian Pathian thuin min zirtir a ni. Amah ringtute tanah chuan a va thlamuan thlak dawn em? Chu kan rawngbawlpui chuan. Tunah chuan ka thla a muang e. Thla muang, ka thla muang takin ka chawl thei a ni tih hi a kam chhuak a ni. A mawi a ni. Chu chu a hlu ber a ni. Nunna bu chu enge a nih chiah tak le tih kha nunna bu kan sawi a, nunna buah chuan hming ziak a ni tih te kan sawi a, chi hrang hrangin tikhan kan han sawi ta a ni. Kan mitthla danah chuan i chana ka sawi ang khan lehkhabu hlaipui mai vanah khian a awm ang a, chutah chuan Pathian hian pen lian deuh mai, tui tam deuh mai hi a nei ang a, tah chuan an hming hi a ziak kauh kauh dawn, min ziak kauh kauh dawn nia hriatna pawh kan rilru a awm a ni, a sual chuang lo ve. Mahse ngun takin zir ta ila, History Kohhran History Historian pakhat thinker ropui tak mai pakhat Thomas Aquinas chuan nunna bu chungchang ti hian a sawi a ni. Pathian chuan keini in kan ziak ang hian a ziak ve lo va, a hriatna chuan engkim a hre vek si a, nunna bu Nunna bu hian Pathian chu engkim ti thei a nih zia, omniscience a nih zia leh engkim ruatlawktu, ruatlawkna, predestination, a nih zia a tarlang a ni tiin a sawi a ni. A dik khawpin ka hria. Pathian chuan a thinlungah engkim a hria a ni. Kei nena lehkha lehkhabua kan kan tih ang khan ni lovin Lalpa thinlungah, Pathian thinlungah, Lal Isua thinlungah zawk a ni tih hi chhinchhiah kan awmna chu a ni tih hi tukin zingah hian sawi ka duh chu a ni. A dawt leh ah chuan chu nunna bua chu tu dang ni lovin, eng dang ni lovin amah Lal Isua a ni tih hi tukin zingah hian i hre thar ang u. Amah chu nunna bu chu a ni e. Engtinge chu chu a nih theih kan tih chuan keini sual a ti tawh te chatuan a nunna kan neih theihna turin Calvary Cross ah khan thisen chhuakin a lo tuar a. Chu Cross thisen lu chuan min silfai a, kan ngaithla tam tawh. Misual thiam min chantir a ni tih kan hria. Chu thisen lu chuan helai hi ngun takin ngaithla ta ila, chu thisen lu chuan Amah Isua thinlungah chuan Thlarau Thianghlim chuan tlanna ni atan min lo chhinchhiah ta. Nichinah khan Efesi Punglei chang sawmthumah khan kan kan chhiar kha. Thlarau Thiang, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Tlanna ni atan chuan amahah chhinchhiah a in awm kha tiin min hrilh nghe nghe a ni. Korinth hnihna bungkhat chang 22ah chuan amah bawk chu min chhinchhiahtu leh Inhual lawkna thlarau min petu mit pawh a ni tiin a sawi a ni. Chuvang chuan tukin zingah hian kan hausak leh kan rethei leh kan ropui Lalpan a teh ve lova, nun inngaihtlawm apiang te kha Lalpa nang hi ka duh che a ni titu apiang te chuan i Isuan a thisenin Thlarau Thianghlim hriatpuiin Thlarau Thianghlim hmangin Ama thinlungah chuan a thisen thianghlimin nang leh kei hi min lo chhinchhiah ta zawk a lo nih chu. A va ropui tiraw? He thil hi kan ngaihtuah chian tak tak chuan Pathian hnenah hian lawm thusei mawlh mawlh tur, Hallelujah pe pe mawlh mawlh tur kan ni tih hi a va chiang em? Ka sawi kha kan hrethiamin ka ring. Tizawng he kan kan sawi nawn leh lawk teh ang. Lal Isua Kraws thisen thil tih theihna avang chuan amah ringtu apiang te chu amah Isua chuan thuh rukin kan awm a. Chu a thisen ngei chuan amah Isua Pathian Fapa thinlungah chuan Thlarau Thianghlim chuan kan hming chu min chhinchhiah sak a nih chu. Thlarau Thianghlim chuan kan thlarauah hian chu chu min tih ngheh sak nghal bawk a ni. Vawinia hian thenkhat chu rinna kawngah te pawh nghet lo te kan awm thei. Thihna ko tlang han dah dawn tak tak te mahni chanram han ngaihtuah a, kawng hrang hrang han ngaihtuah phei chuan thlamuanna rawng vawi tam tak lo bual tawh, thu pawh vawi tam tak lo sawi tawh, A ni, kawng tinrenga Pathian tana theihtawp chhuak ve nei inhriat. Nimahsela, he nunna hian he khawvel chhuahsan dawn anga a inngaihtuah tak tak chuan muang miah si lo, thlamuang miah si lo hi lo awm thei a nih chu. Chu chu a hlauhawm em em a ni. Chuvan chuan tukin zingah hian Isua'n thiam min lo chantir tawhna hmun, a kraws-a thiam min lo chantir tawhna hmun kha chu chu Keimahni tanah chuan malsawmna ropui ber a ni tih hi tukin zingah hian i hrawn i hre nawn leh ang u. Tichuan, nunna bu chu nunna bu a hming ziar lo te chu chungah chuan eng nge a lo thleng ta ang tih kha sawi leh ta ila. Thupuan bung 40 chang 15 kan en chuan tu hming pawh nunna bua ziak kan hmuh loh chuan mei dilah an paih a ni. KNP ho, KNP lo pawh, pitar putar pawh tu pawh ni ila, kan zu fai mai hian kan hlauh ber pakhat chu meidil a tlak a ni. Kei pawn ka hlau ve tho. A sat dan tur zia chu sawi sawiin a siak lo a ni. Tichuan, damlai ni ah Lal Isua chu nunna bu a hming ziak lo te chuan, Chung mite chuan an chan tur chu damlai nia Lal Isua ring duh lotu leh hnawltu te ni chin a, fakhla kan ngaihthlak ang khan a ni. Hnawltu misualte tawpna chu a thleng dawn a ni tih kha kan ngaithla a ni. Tah chuan lei hringnun a ral hunah chuan thiam loh chantirna rorelna hmachhawn turin koh luihna aw an hre dawn dawn a ni tih hi Bible-in min hrilh a ni. A rapthlak ngawt ang. Thiam loh chantir a ni anga thihna pawh a thih ve tawhna hmun chatuan hrehmun meidialah chuan khawngaihna tel lovin paih luh a ni dawn a nih chu. Vawinia hian ngaihtuah vang vang teh ang u. Kan chhungkua, kan member, thenkhat chu member tam kan ni maithei, thenkhat chu member tlem kan ni maithei. Vawinia hian ngaih a dam a kal tawh chu kal tawh lo a ni rawh se. Engmah tih theih kan nei tawh lo. Mahse vawinia hian kan tu, kan fa, kan ding leh ve awm ti kan chawhlui kilpui te hi vawinia hian nunna buah hian an hming zin a awm em tih hi kan ngaihtuah pui a ngai. Nu leh pa te hian kan fate hi Chu chu kan ngaihtuah pui a ngai tak zet tawh tunlai khawvelah phei chuan a ngai leh zual tawh a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan chhungkua member hi chu hmunah chuan kan kal hlauh dam tih a la awm hle in ka hria. A tawpna berah chuan zawn a tawp ber ah chuan nunna bua hming chuang te chuan eng chanvo nge an neih ve thung tih kha ngaihtuah ta ila. A phek ropui an keu nga thisena tlante hming zawng a kim ang. Zion-ah chuan tlante nen rorel turin nang nunna buah i hming a chuang tawh em tih zawhna hi lo inzawt teh le. Zawlnei Daniel-a chuan hun tawp hunah chuan i mite chu chhanchhuahin an awm ang, mitin lehkhabua hming chuang apiang te chu a ti a nih chu. Vawinia hian mi hausa te hi chhanchhuah a ni dawn ta sela kei chu chhanchhuah tlak ka ni lovang. Tunah hian mahni lukah khan khawvela mi hausa tawn tawp ber an sawi Elon Musk a chu khawvel leilung rap tawh chinah hian la hausa ber Solomon a tih lohah chuan a ni awm e tunlai thangtharah chuan tunlai era ah chuan tunah hian trillionaire, billionaire mai pawh a ni lo millionaire pawh a ni lo millionaire chungah trillion ah Billionaire an awm a, billionaire chungah trillionaire an awm leh a nih chu. Mahni lawk nimin a tungkar liam ta lawkah khan trillionaire a ni ta der mai. Mahse ni pawh a thi ve thei tho. A thih hunah khawi ang nge ka lang kan hre lo. Mahse Isua neitu chu vawiinah hian kan rethei lam, kan thiam lo lam, kan fin lo lam Lalpan a thlir ve lo va. Chuvang chuan Isua tan kan hlu a ni tih hi tukin zingah hian hre mawlh mawlh ang u. Pathian hmangaihna ropui tak avanga keini amah ringtute leh duhtute, a thisena tlante chu chatuana nunnaah chuan kan lut ang a, amah rualin chatuanin ro kan rel dawn a ni tih kha kan hria a ni. Kan chanvo ropui zia chu hmangaih Johana chuan ti hian a sawi a, Thupuan bung 21 chang 22 ah chuan Beram no chu an biakin a ni ang. A van ropui dawn tur u. Beram no chu an biakin a ni ang, Beram no chu an khawn var a ni ang, a la ti ta deuh deuh leh nghal. Ropuina leh chawimawina an chang ang tih te a ni. Vawinia hian leiah chuan ropuiin kan awm lo, leiah chuan mi fak leh mi chawimawi kan hlawh ve lo, sorkar chawimawi kan hlawh ve lo, department chawimawi kan hlawh ve lo, mipui chawimawi kan hlawh ve lo pawh a ni ang. Nimahsela, vawinia hian Te lutuk a inngai suh, Lalpa milian i ni tih hi, Lal Isua neitu chu Lalpa milian a ni tih hi in hre rawh, in chhuang rawh, in duh rawh, Lalpa lamah hawi tlat rawh tih hi tukin zingah hian i hre nawn mawlh mawlh teh ang u. Chutah chuan thufing bung, thupuan bung 22 chang thum kan en chhoh chuan chu mi hmunah chuan an chhia a bo tawh ang chu. Nunna bua ming ziak te chanvo te chu a la ni zel a ni. Zan a awm tawh lovang a khawnvar leh ni eng a ngai tawh dawn lo a ni. Rilṭam te tuihal te thi leh nat te a awm tawh dawn lo a nih chu. Chu hmun nuam leh ropuiah chuan chhungkua kan kim dawn em? Nunna bu chu awm a, chu nunna bu chu amah Isua, Pathian beram lo ngei chu a ni. Isua nunna chu kan nunna atan i nei tlat ang u. Heng zawng zawng hi Pathian hmangaihna ropui zia thu leh hla a kan hrilhsen loh chu a ni. A va thuk em Pathian hmangaihna chu. Tukin zingah hian nunna bua hming ziak tur chuan kan dam lai ni ah hian Lal Isua kan rin kan neih a pawimawh a, chu chu min hriatpuitu tan Thlarau Thianghlim a awm a ni. Vawiin he Kohhran mipui zawng zawng, he Kohhran register chuang zawng zawng te hi Lal Isua nunna bu ah chuan hming ziah a kan awm theuh theihna turin Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian fak leh kan chawimawi nan. Kristian Hlabu number 43 na Pathian hmangaihna ropui zia thu leh hla in a hril seng lo tiin ding chungin Pathian chawimawi nan kan sang a, thinlung leh ti tak zetin Pathian i chawimawi ang u. Chumi zawh chuan Lalpan tawngtai dan min zirtirin kan tawngtai rual kan hun kan tawp dawn nia. Pathian hmangaih.